kính lâu dọc tệ mò dù in tệ mò khang khang mình tha bắp mũ răng ai và in chân nu tê hi in en phiang mù nu tê hi chung qua kan kal na tur bong hian kan poi mo tak sat ani ti hi ma sabera kan share tor ani chu wang chuanin nu kan ron ni cha hianin kau na kan dong hi asang lut tu kan mo phur na hi ti hi kan share na la ngai khovela na poi mo per chu nu te na ni ti hian an lo soi hial ani chu wang cha kan mo phur na hi aban na sa te lu le pakhat na chuan panina chuanin enge soi le ti chuan mother is that of a disciple maker hati mathaya bung som ti pariat cham som bakwa khanin enge soi vakalula namtira zirtira te siam ro upale fapale tharau thiang bimbingin baptist kula ati hei hi missionary vakala hlaptaka kan vakal ringut khani law kan chung kwa yan nu te na kan mo phurna ni hei he chuwang chanin hemi nung zui tu pathian fa te engwange poimo ti chuanin kan ro chan hi pathian ro hlu kan en colony ti hinu ta hian I thei ni lawang kan na hi pathian ro hlu ni law kan motor ta hi pathian ro hlu ni law thil eng nen po te khini la pathian ni na ro hlu ati chu kan fa ta hi ni chu wang chuanin pathian ro hlu en kol tu nu ta hian eng ti khopin nge kan poimo ti hi kan in shet fe le ngai pani na chuan pathum na chuanin thu fing bung som thum pakhat chang som dik paruka chuanin mei cha fing chuan ni aka atang thu fing a chuak thin na te kan ka atang hian ina kan thu soi ta hi eng ang nge chuak thin kan khotlanga kan tong hian eng ang nge chuak thin kan ka tang thian za hawa te eng ang nge ti hi kan in en fia ngai nu ta hian en wange ti chan nu fer reng ran thu finga chan a thil ti te mi in an choi moi thina an fak thin ti ni chu wang chanin kai ma ni a mi ina min fak lo na sap taka dem kan ni to chan nu ta hi in en fia le ngai ani e ti hi siat non le ila thang chu wang chan thu fing bung som pali chang khata chanin mei cha fingin ang tinge soi ina sa te ma se mei cha a chuanin a kut nge in a thia ta ni te chu wang chuan hei hi I pa te hi soi lo ania nu te hi min ti kan thiat thei ania kan chung kwa hi kan sa tha thei boka kan thiat thei boka ni chu ti khopa power nei mei cha kan ni chu wang chuan kan ni na hi asang lu tu kan mo khur na hi sang tuk ti hi zan ina I shenol le ang u chu wang chuanin chu tiang tur chuanin enge tu US a kan din huna hianin I en le ang u enge poimo kan din huna hen chung kwa ti buai tu kan ni ang ti hi hote emo kan ti atang I thirang u pakhan na full stem kan dong tam sok hen full stem kan dong kan full stem po kan manage thei lo nu hian eng ting nge fa ka hi kan en kol theyang le full stem man dan po hi ta taka soi don ila soi tur om teu chu wang chen full stem kan man dan te kan bazar dan atang en he ta te sin enila fa en kol tur din huna kan ting en nu ta hian kan in chu kan bazar dan atang po hian en kema he hi kan siat angai chu wang chuanin kan du le kan du zong le kan mamo te kan la sa sang lo pari na hian tlam mi ta hian US a kan thleng ve mai mai kan in ti chang kang ve mai mai kan mamo zong kan chung kwa kan fa te mamo zong le kan du zong em ma kan la sa sang lo tam tak hian kan vai ro chu ka ti lo we fam kim ero chu a har ma se kan zir zel toranin kan nun hi chu wang chanin kan in ti chang kang dan te hi kan tle ma kan siam lem dau kha khia nga ya nu ta hianin chu wang chanin ka ti thin poisa ren hi mi in poisa an pu chau hian pu mai su ka ti I mangai chon pu su ka ti te chon
hay hi cây ma ngủ về đó này em vang này thì cho nên Amazon na thọc về bật hi để khi nào mu income in ăn về phần này po in ăn về Christian na po in ăn về bật hi này anh mà ni anh mà mo anh đàn anh chung qua khó sắc zia lệ anh bồi sợ đế đàn ai in chân tổ lâu lúc tục cho nên chú nu tế bật đi chú in en phiền ngay nu tế in en phiền hi cần ngay lúc tục anh nha chú bảo cho nên bồi xa hi vấp buộc rừng hốt mà là chẳng cảm phá đồn lâu lấy ba tấm rõ sẽ khá kìa in bè ngạc cả ngay chú bảo cho nên emergency mà mua bồi xa buộc ta hi hay hi kan zir nga hay Christian nu na apoy mo lawe mo kan tiang nge Bible la hen na soi vek ba chung chang po soi thil tak poisa manage po soi vek zan hen na kan soi seng don lo chu wang cha tu na ke ma ni atai ong wai te a chuan ni nge ti chon food stamp te tu na kan shet ber te nge tax return na ron hun don chu wang cha ni tax return te hi kan dong mai kan mang te kan man na hi chui yang u thu theng te credit tin kan lei poi mo lo thil tam tak chu wangen pakhati na nge soi e sim chuang man thu theng hi a thalu to ania sera lei te che ti no ka lei don lo ka ti fiam thun e nga nge tia a ron thu tu tur hian ni phu lo e ma ni ka ti ka soi du na zo ka chu ka fiam thu chu ni ma sala ke ma thu tu tur po hi khamia khani ka phu ka la nem ka in kham ne na in milem lo man sa te heng zong mei chia te na kan control lo wa in lam du a kan om hianin chung kwa ti buai tu kan ni ti hi thei ni lo ang pasal nan en te khopon thok ro se mei chia nang le ke kan fel lo chuanin kan buai zel don financial kan buai phot chon chung kwa hi kan him ngai don lo chu wang chuanin mei chia te hian ne nge poi mo kan ni na cái mà đi thấy to in lắm mà cần tị thấy to tụi nó có sợi tắc giống à thế này nó sắp tắc in cái phim khuôn nó lẻ ngủ tị để có sợi cái đũa à to bé ra cho nên tụi nó thì sai à bung sầm rồi trang khát ta sợi thâu lá em rồi thọ hết cần hun to nu tao ít thâu ăn u cần em hi em chua càng u tu nè nào mỏ cần pasal phần nào cái nè nè cậu sẵn nè nè hi em chua càng u chú mình em chọc tuổi cho nên em nghe tiếng cho nên cần chung qua hi cần manage thấy mất sát tuổi này chú đi lâu cho cần em chọc thấy đón lâu em thì cả mà thì thế cả rồi xây cái đũa em bỏ này sẽ là cần vay bát thiên nên em thì chọc tuổi ta cần đi theo na tuổi lên lại chung qua thì buổi tu này lâu á suy khom tu theo này thấy tuổi lên lại cần thay lên mà mình sống rồi sẽ